December Hnahthial sak mai sampai pakhata Hnahthial Phullem phah tak chu in fiami te mai nelovin no pangte no le pa te poin elai mun lo hi nuam an tia tun Christmas de kun thar hun puya phei chuan lo tu an thahnem le thin ani e feel en kol hi Hnahthial District Football Association ta omega anni hian tuna hian theitok chuin thahnem ngai takin e feel atlo theile tur hian ma an la in theitok an chua me ani kan huang hian hei voina po hian Chahnudan ni atanga laidali inkara adu apiang te lo thei turin an honga emi chu hian ei to tu an tam an thahnem hle mai hian no pangte uitling te anula le tlangwal te po elai muna hian kal an thahnem hle mai a chung kuaten an kala hian sa hauten hian hei elai kan huang hian elai mun hi in ti himna nuam tak khatanga an mang me ani nuam em nuam ti em nuam ti em nuam ti em nó hơi rồi đấy football kan tu kan fa tu hin nuam ti ya mai apun riman nuam tu takin hun mang me komani tu na kan puang son so ti son no pangatanga puiting thingin hun limom takan mangan nuam an tia an si em ani hetiang ang Phullem phah kan nei hi kan van nei em maya atlo na tu chuan anei tu khwa te hian mo phuna tui tak kan nei ani nu fa hian no ma ti khap mai ain ko zui kunga te a chiat a that chung changa an zawai mai hian mo phuna kan nei ni ti reila ei tur yen lu thal ani lo te an ria big again jingam le mejel bunga theju DFA Hon Secy ani asan pa mi pui kal na hun kan siam ngai lo ma se kum tharnia chuanin DFA point kan an ngai tua hetianga kal ringot mai fu lo doin kan thia boina hetiang hin mi pui tlo thein kan an siam ma ro chu ground ti che theiang chi kha a omani chu ei tur kor te mejel bung te chingam te khatiang kha ken lu kan phal lawatin e ground hi hon hun kha kan neya khami hun ba kha chu mi pui po hianin tlo tum lo wila a hon hun pa nga yang a khan to sam mila ti kha kai nge na tin ground hi hemi ampun ma prepare ba ka hen hemi ground sim hi vaibel chetel man ani wang khan mundanga experience an lo nei to na te karan zota ta chonin en kol dan an film thur lo wang kum ni thuma a che ta fo maya kenia chonin chu kan ril ruwa khanin chu kan a that rei thei dan tur kha kan du wang khan mi puite po in DFA in kan ro man nang kha min zom sakram samula ti kha kan duwa football ta na niya ma ro ti rol chonin
pak dang kan nei lowa kal kan duwa nupui nu naute chung pu te pon to kan chaka amaro chu kan phal lo ang chin ro kha chumin ti lui sak lo ula kan du ni ti kha Hnahthial District Football Association hingin kan ngen tak me ni ti lai kha kan soi nun le ani no pang te pon nuam an ti khap maya nuam be bangila amaro chu ground ti chethei ang chi adnok ang tur chi kha chu ti lo turin kan ngen ni ti kha kan soi nun le du ni e no pangatanga nei tu thin lung pua a en kol na konga po mo na ka dei ni ti hria a uluk tak le dim doi taka en kol turin kan in ngen ani e